In awkhlum a thi hmuh dan mak tak mai chu. Sarthi thla a hrang duh bik emawni tih tur a nih thu te, in awkhlum thla a hran thu te kan sawi nual tawh a, a mak thei khawp mai. Tun tumah chuan mi bo an zawn huai huai hnua mak tak maia dai hnai tea in awk hluma an hmuh thumak danglam tak kan sawi dawn a ni. Heng te hi a tak ngeia thil thleng phuahchawp tel lo an ni e. In awkhlum hmuh dan mak tak mai pakhatna kan sawi dawn a, a ziaktu, a sawitu hi a hming thup sak a ni a, in lo hrethiam dawn nia, ama sawi angin ka han sawi chhawng ang e. Nu pakhat, ka mi hriat chian tak pakhat, Sawmtei chuan thingtlangah pasal a nei a, hlim pawh a hlim khawp mai. Mahse, hun a lo kal a, chutia hlim taka an awm lai chuan an pa chuan hmeichhe dang ngaiin a ui re tlat mai. An pa hi a ui re ka han ti tak na a, Mizo danah chuan mipa a ui re theih lo va, nula lamah lo lep che in hmeichhe dang lo chet sualpui pawh ni se ui re tih a ni ve lo. Chutia hmeichhe dang laka an pa a han che sual chu a rilru a na em em mai a, a at phah ta hial a. A taksa pawhin a tuar a ni ang, a dam lo va, a na hle mai a. An pa hmeichhe dang laka a chet sual avang hian an inthen phah lo hlauh a. An pa pawhin an nu chu a hmangaih tho va, a hmangaih loh vang pawh a ni chuang lo. Zan khat chu an inah chawihfa hi a thlawk lut a, chumi zanah chiah mai chuan amah leh amah a hrawk a inzai a. Anmahni Sawmteite nupa hi ama lam leh a pasalte lamah pawh mi awm thei tak chhung an lo ni ve a. Mizoram khaw lian deuh deuh, Aizawl, Champhai leh Lunglei tih velah te sawrkar hnathawk lian, officer tih angreng pawh an awm nual mai. Tin, anmahni tak pawh hi thingtlangah chuan awm thei pawl chu an ni ve tho a. Chutia inzei takah chuan phone-ah te inhrilh kualin an chhungten a zana zanin damdawi in lama kalpui turin an rawn lam a. Vanneihthlak takin a dam chhuak leh hlauh a. Chumi hnuah chuan a rilru lam chian lohna chu a zual zel a, Aizawlah rilru chiang kuang lo enkawl naah te an dah a. Tichuan, an pa chuan chhum lo chat lovin a naute awm ang maiin a awmin a awm a ni deuh ber mai. Chutia amah leh amah a inzai atanga kum thumna velah chuan anmahni in atangin chhawihfa a thlawk chhuak an hmu leh a, kei tak chuan hemi tum hi chuan ka hmu ve lo. Sawmtei chu a dam lo ta a, a na hle mai a. A thih dawn hnaihah chau mai chher chhi an tih ang hi an lo velah te an hmu an hmu mai a, keimahni te ngei pawhin kan hmu a, hmu kan tam khawp mai. A rawn lan dan chu an rawn deh a, an kalsawn thluai thluai a, chu chu an va thi a, a dang an rawn inchhi leh a, mahse tuman ngaihthat lohna kan nei lo. A thih hnuah a thih dawn chhinchhiahna hrilh lawkna angin kan ngaihbelin kan sawi leh hnuhnawh chauh a ni. Tuk khat chu tuk thuan ei hma lawkin an thur ka zula lawk ange a ti a. Sawmtei hi a let der a nih loh avangin a chhungte pawh chuan an aw eh ve mai a. Mahse, an thu rawh zawng a lo la hauh si lo. Vengthlang lamah a lo va phei a, VC, Vice President, te inah a kal a, mahse, amah a lo awm lo va. VCP te inah a kal leh a, an nu a lo awm a, Khawngeiin pa, a ti a. An nu chuan a awm loh thuin a lo chhang leh a. VC nupui chuan chem a keng turah a ngai a, a rap lutuk a, a che thei mang hauh lo mai. Amah phei chuan ka khawng vek a ti. Hetia a hlauh em em chhan chu Sawmtei hi a rilru a kim loh bakah a hmaa a lo inzei tawh vang a ni a, an ngaih a tha lo khawp mai a. VCP te ina a luh hnu chuan ram lama a tlan liam zui lai chu VCP nupui chuan a hmu a. Chumi hnu chuan hlau tak chungin VCP nupui chuan a pasal leng chu a va zawng a, a hmuh chuan thil awmzia chu a hrilh a. Chu veleh um zui turin a han kal dawn a. Ani pawh chuan mipa a ni nain Mak tak maiin a hlau tlat mai a. A bula mite nena an han kal dawn pawh chuan an hlau tlang vek mai a ni awm e, an thauah te a man a. VCP chu a kal hlei thei ta reng reng lo. Chumi hnu chuan YMA information a auin a khaw puma zawn tur an ti a, a fate ho an tlan chhuak hmasa ber a nih chu. A mak ve khawp mai, a hma bo lo, a hnu bo lo, chutih lai ber kher chuan ruahpui vanawn tam fahran mai a sur a, chuvang chuan a tih ngaihna tak pawh hre lovin a zawngtute pawh an hawng leh ringawt phawt a. Chumi tum chuan tlangval pakhatin a mumangah a lo kel chal mang man tlat mai. A mumangah chuan a hmuh tur thu a lo hmu lawk a nih chu. Ani lah chu chutiang hlau chi Mitthi hlau chi a lo nih vangin zawng tur pawhin a kal duh lo va, a chhan pawh a nu hnenah chuan a sawi a. A nu chuan, Mampui, va kal ve hram rawh. Chuti a nih chuan tu dang mahin an hmu dawn lo, i kutah a khua vangin a dah a. Kan pi leh pute pawhin hetiang hi an lo sawi tawh thin a, Kristianna tih avang ngawt a, hmanlai pi leh pute serh leh sawi te hi hnualsuat chi a ni lo, i kut a awm a ni, i mawhphurhna a ni, a ti a. Chumi hnu chuan kal turin a inbuatsaih ve ta. A kal dawn chuan a mi zawng zawngin an zawn tawhna ka hmuh lohna ngei turah kan kal ange ti lawng lawng chungin a kal a. Tichuan mi kal tawhna dai hnaiah a va kal ve mai mai a. Mahse, chulai hmun an zawn vek tawhna hnu leh an chet tlat bel hun tawhna hnuah ngei si chuan thingzar pakhatah in awk hlawmin a va hmu ta mai si a. Chutia han hmuh takah chuan midang a hrilh vat a, a ruang chu an la thla a, an lak thlak lai tak hi chuan ruah a sur tawh lo ni awm tak a ni. Mak deuh mai chu khati khawpa ruah sur tam si ah khan a huh miah lo va, a bo tirh khan a inawhhlumna thing bulah te an innghak khawm a, a hnua chu lama kal an tum pawhin kha lam chu kan dap tawh, chu lamah chuan kal ang u ti tawk te an awm a. Mahse, chu an zawnna an innghahkhawmna bul thing zarah chuan inawkhlum a hmuh a ni leh tho si. Sawi tawh angin khati khawpa ruah tamah khan a sam zai pakhat pawh a huh lo. Ruah sur hmain nge ruah sur hnuah a inawhhlum ang le? A huh miah lo avangin ruah sur hnua inawkhlum a ni thei angem? Ni ta se, ruah tam em em a a sur vak lai khan khawnge a lo bik bo anga a lo awm ang le? Enge a awmzia, engtin nge hetiang hian a awm theih tih chu an inzawhna a ni. A hmutu tlangval leh zel chungah pawh mak tak a thleng tho mai. Tlangval a nih angin mitthi inah chuan a riak ve a, zana a han mu chu tu emaw hian a ri zai a rawn pawt hlim zel mai a, a muhil thei lo. Chuti ang chu thil awmzia a ni a, enge a chhan tih leh enge a awmzia tih chu khawtlang mipuite zawhna a ni. He thihna chungchang hi zawhna hlir zawhna hlir a ni ringawt mai a, vawiin thleng hian a chhahna a hriat theih ta lo a ni. Ka mikawm pakhat Zoa sawi pawh hi mak ve tak a ni. Hei pawh hi a tak ngeia thil thleng a nih avangin an khua leh a tawngtute a thi a te hming hi kan thup a ngai dawn a, min lo hrethiam mai a ni ang chu. Thil tak tak han sawi hi chuan thubuai hla buai neih te a hlauhawm ve thin si a. Zoa te hi khaw pakhatah rawngbawlin an kal a, Thlen in te chu an nei tho nain zan lamah chuan an biakin vestry ah an mu a. Vawi khat chu an thlen in te in thlang ami mipa pakhat hi a bo va. Khawtlangin an zawng nasa khawp mai a, dai hnai leh kawmkar atanga hla tak tak thlenga an zawn hnu pawh chuan an hmu thei si lo. A tawpah chuan tawngtaia thil hre thei an rawn ta a. Vawi khat mai pawh ni lovin vawi hnih vawi thum an rawn ni awm tak a ni. A tirah chuan chu tawngtai na atanga thil hre thei chuan In mi zawn lai hi a la dam a, tunah hian lungpui bulah a thu mek e te a lo ti thin bawk nen beiseina sang tak nen an zawng zel a. Anni Zoate pawh chu khaw chhung mite chuan mibo chu an hmuh theihna tura tawngtai turin an ngen nasa ve viau bawk a. Zan dar thum, zing dar thum ti ila a dik zawk ang e, vel a ni ang chu. Khawdai teah kawt chhuah hian ui boh char char hi an hre ta a ni. Hmanlai ata Mizo upa ten A hun lova ui a bauh chiam chuan eng emaw entirtu ah an lo ngai ve a, chu chu hre rengin, E, heti a nih chuan ruang kan hmu dawn a ni ang a, ui an bauh nasa em mai, a chhan hre chiah lo mah ila, hetiang huna ui bauh nasal tuk hian awmzia a nei ngei ang, kan mi bo hmuh tur lo hrilh lawkna pawh a ni thei maithei asin, an ti a. A tuk khua lo var chuan khawchhung mite hnenah tukin zing dar hnih dar thum vela ui boh vak vak kha in hre ve em tia ui boh thawm an hriat leh hriat loh an han zawh chuan anni khawchhung mite chuan kan hre ve lo tiin an chhang si a, anni Zoate team ho chuan an hre vek lawih si. Chumi ni chuan khawtlang mipui chuan an han zawng leh ta a. Tlai lamah chuan tawngtaia hre thei pan tura kal an awm bawk a. Tawngtaia thil hre thei chuan ramhuaiin an ru bo va, chuvang chuan a thiin emaw a damin emaw in hmuh theihna turin ka lo tawngtai ange a ti a. A tawngtai zawhawm ang vel atanga rei vak loah An zawn hrep tawhna a zawng rawn haw lam leh la zawng tur te nitina an innghah khawm thinna bul lawka thing zar duai ah in awk hlawmin an hmu ve leh ta a ni. An hmuh hun hi tlai dar thum vel a ni a, thenkhat chuan hmuh a nih hun hi tawngtai a hre thei a tawngtai zawh chiah ang velah a ni ang e an ti bawk. Hei hi mak ve tak a ni a, a tawngtai avanga hmuh angin a chhuih dawn theih ve tlat a ni. He thil hi kan sawi hmasak nen khan a inzul khawp mai a, mahse hmun hran daih, hun hran daiha thil thleng a ni a, thil mak tak chu a ni ve awm e. Awle, tun tum atan chuan kan lo duh tawk leh rih phawt ang a, thu ngaihnawm tak tak, bengvar thlak tak tak rawn tih chhuah zel a ni dawn a, i lo ngaichang dawn nia. Ka thu chhiar te min lo ngaihthlak sak avangin inchungah ka lawm e.